tuna kan hmu lai hi zo thok siam chuak tu puma ruwa tanga mi in vok vul tu ten vok vul ei zong ten an vok cha chumna turata na abi ka an order ti mai te ang avoi khatna tur atana asiam chu ania tin chun tuna hian alian khop maya siam chu hi tin ama asiam te ang nilawin ati dang ram dor maya asiam dan hi tin chu mai ba ka chuan alian a athoka hi timayang vok chachumna belian pui ang chuan tur kha ani wang khan hian order tu tena an du danin an siam ania tin chu tuna hian avoi khat siam chuana avoi khat siam na ania he thil bi kai kan thir khawanga vok vul tu te vok vul lama ei zong te vok vula ei zong te na an mamo an that pui an mamo em tur ni kan hriat awang tu huna hi kan ron chop chuak ania hei asiam tu umaro tan tuna hian an chikai chin don ania ai kan hriat tur chu engine oil hi diesel inan zulai man le ta chuan toilet paper hi a thabi ke tia hei toilet paper hian chikai thin ani ti chun al hi ol sambi ka anh rõ hay hi kapu anh rõ hay hi hay tiền hay anh lục na để ta thì hay tới adjust now ta thì hay mo hian ni kan huang hina khol po hi alien ka dor man ni ama man te ain asan cho bok cha chum na tura ta na dor ni wangin tin a mel hi han enila mel hangin eng thim hrim la tingki po hi ti dang lama chuan adjust na po hi he ti lai an huai po hi na ta gela tin chun al hi tha ma al hi chaka vok cha chum nan mai ni lo thil ron pui deu lian kham chum nan hrim po he thok hi a tha don he ni ti ka kan soi duwa ruai then a thil chum nan te patu inan manatan a tha em bok don ni ti ka kan soi du boka e chuan hi lo order ula tin asiam tupa contact hi number hi kan da langanga ta chuan kan lo du ve nge kan ringa du le mo te kan om ni chuan kan lo contact mai don nia adjust na hi oil adjust na hi heta ma hina da chuan tin aman na azirin asiam thaya adu andu dana zirin order tu tena andu dana nazir khan thukhi asiam thaya tunami hi saitak ang khan vok cho chumna ta na order nia vok tam tak bula ei zong tena an vok chu chum asam jok nan tulai furwa tui lak lai te nia yanga chon thing lemai tu a hau tak emai na chuwa chun min siam te inan order ania eng chuan an siam sak ta ani ai kan huang hi na thak khop ni ani tu te pon than tia eng chuan hei ani tu te nan thir hawa adjust dan turte aman dan turte a hilatin umarwa ta hian he athil siam hi a lei tu te hena hemi chungchang a thuk siam chungchang ol sam taka an hriat thiam theina turte ang on dan te off dan te al adjust dan te atiang kha mumal takin lekha ina ziak thapa chu thapa computer in chi thap awang tiam chuan apetel ta thin ani chu kan hriat ni ti zau ta kan sei bel duwa alei to ta chun kan hria anga tiam chuan khani el sam zo ka shilo line taka leite kan ye wang khan amman dan hi in tin nge tin ra ta atir to atir ma chen ro ko mon le thin lo tha tin ko le thina chu amman dan ol sam taka an hriat the nan ne khai mo takin chu apetel thak zero ni te kan soi du boka tin sarkar hina approve new a hian ni hmin te an neya i athuk siam hi zo pa thuk siam hi kan ti ka i alar na po ania amaro chu hemi sarkar hina tin siam approve new a hian are oilix stock tin i he athuk siam hi English chuan English min ania
RAON store ti kha English ning ani ti kan sei tua ti chuan thei kan buang hian ateng ki po hi lian thak maya ta hian vok cha chhum tu tena an order ni chuan he thuk siam thar hi vok cha chhum nan di liang lo a siam hi kan du ni chuan order the reng ni ti kan sei tua engine oil hi tu la ya in tin ni thei kan nei to ti mai la kan sei sual kan ring chi alo ka chu ban chan engine oil te hi chen ka chuan kan pai maya ti hi kan du to la kan drain su to te kha ti chu kan paya amaro chu ni chuan tiang hian pai mai tur ang kha tang pain oil thuk siam chuakin tiang hian vok cha chum na atan ne ze la tang kai turin hi an siam chho ka zela yang chuan vok cha chum nan mai ni lo thil lian tham tak tak chung du hun te chung ko cha i khom kan du hun te ko om thaya yang chuan hun eng mo dim om lam pang kan man birthday lom te mo pass lom na te mo yang chun ni mal ang pun chung point ai rong go na i kan hun tang kai the de tu ran ya tu na thil siam chu hi chuan chu kan lo du ani chuan i atang kai em ani chung tan po chu te kan sei du boka yang chuan vok cha chum nan mai ni lo thil tanga ko atang kai don he ni te kan sei du ani i kan buangina al ko hi tha em maya alian maya al he kan buang hian al ko na sa em maya al te hi a chaka a press tha al hi tin tuna athuk siam hi alen em awang hian engine oil hi a he ta doi chom lova amaro chu thuk te pa maya siam te wai ka chuan i amman na tur alo len tham dewa wangin oil ko hi tlem chuan pek na ve deuh pek len ve deuh angai te kan sei du boka a he over chung lo ni te kan sei nun le du bok ani nal po pol dal khop mai du dana chuan zan ni se tuna hian a moi le zuala i chhun lama ani awang hian al hi annal turang ponan lang moi lo mai thaya maro chu pa ngai takani ti kha kan soi du ani hei kan ria dangin tun la ya thil siam chu lo lei to te eng mo sa tam oma chung chuan gas ai pona thazo ke te an han tia ni ale lam atanga chu chuan adik khop maya ni gas connection i tharte kanom zela i gas tau je te hau tak je te chu kan ri ome tun la ya agur ko atau a cheng sang tel manania in a thum nen phei chuan connection ti thar tan phei chuan in sen pe angai ani amaro chu tuna asiam kumaro tan athok siam ero hi chu khatiam ai khan khatiang anga thil to man to ni silo atui hek bok silo in la kan mamo tha em turang khan tianga ngai to chu gar siam hi ya fak on kan tia mi alei to te po in an chhir lawa an in ti hu zelani ti ha kan sei nan le dua an order mek zela tuna po hian a voi khatnan an sei tak an khan vok cha chum na atan mi in an order a voi khatna leilung tian tira ta a voi khatnan tuna a thuk bik hi cha chum tur bi hi a siam ani a voi ka siam chu na ani ti kha kan sei non le kan sei le do ani chu anei tu te hena tin an sil pia pa nian han tu te kha a hriat lo ve thei em ani i chon hun then ka ta chuan an ma ni anei tu te ron kal lo vin ron or dara kon atangin man dan an lo thiam le lo thina tiang chu ron sit ron zot le thina amaro chu sei ta ron khan le kha fel pai takin a man dan zong ne a da tel thapa tiang chuan anei tu te order du tu te ona kan lo fiat lo ka ta chu kan sei tua tin ama number hi karon da lang le do na i bok cha chum na tan bi liu amo chung lo ko thil tu dang i antim nan store siam thing pui dor nei te poin an order na sa to in chuan chang kaman te chau chum nan te chana chum nan te ko athra em he thil hi i an du da na zirin
kha asiam zel ani ti kan sei duwa vok chu chun na tan te he thil tu danga kan du ani pon an du danan zelin ni asiam thayatin asiam dan hi alen deuh chuan lo hau tak ve deuh zela ya chona man hi to ve shat chata asiam dana zirin ate du chuan man kom in an siam tir thayatin alian deuh ai lian deuh eng alian chho dan zela an siam khana man ko kha ti zel chan to ve shat chata ni te kan sei du atin asiam na te mai tu in aman hi a to lem lo ani ti kha kan sei nom le du bok ani kan lo order chur chu don ni alai to te na chat zia an soya an ti mu me zel ani ti kha kan sei nom le du ani just na te po tu kan huang ko nan da bel malama te achan chu ahman na tura len tham deu awangin just na po kha apai himi atui a oil kal kon te po hin ti dang lam dora tin hei po na hai chun dong hin lang dim lo thina dim lo chati ma tin ding ching te mai thaya ba kan lu chati am sham don nia ding ching te na ka hi chan chu ni a eng ji na hi kon hi ring ve de na ka tuna an suan sin be la hi chu ate ta an man na tur dik ta ka chen ni ai lian dei hi bel lian pui chu chum na tur chi kha ani chu na tur ra du kha ti chuan tuna athil siam suwa athuk hi mizo pa thuk kanan timaya ini ang lamdana ko zo thuk te an timaya amaro chu sarkari na an aphu nu hian athil siam hi are oilic store team ya ming hin buata chu chu an mani ming kanan siam ming an ani chu are oilic store team athuk siam hi English ani chu deuh bera mizo tong chuan zo thuk kha an timaya kuna chu are oilic store in ming hi sarkarin ku nuwa hian vu ani ti po kan sei du bok ani alei te chung kan tha tho nga chu po chu ming ne lam hian a thuka hin atta elbek ani ti kan sei du bok ani kan lo lenga order chur chu donia a phone number karon tar chu kanga dungler na mo te kan ma omani chuan kan lo contact mấy đòn nè kan huang hian al hin na khop moya a thuk ko liana ai his em a chak em ari ti kha kan han sei mon le tua an nei tu te order tu te na an du da na zir khan nas al ka du vật chất xung quanh nó xe cái đĩa em rồi ai rừng bóng nó tập tu cái na ăn hơn đứa nó từ ăn chia qua đám này chuan hít tuần ai bị chặt để bằng hiền ăn tí con al khen khăn ăn đủ đủ đã nó dễ khan khá xiêm thầy anh ăn order đám nó dễ khan xiêm sắp thấy với cái này thì khá ăn sấy đủ bốc dâu pa thua cái này hết tiếng ăn ngày tuổi xuôi rau quý tăng vải zo pa te hi kan lo duai lo ni ti a ti chiang em maya yang ma pa thil dang dang siam chuak ka po zo pa tam tak kan om me a ti te kan ngai hu a mai hu cha kan hrian zo te po hi kan tin so le mai ti te kan sei dua yang chuan zo tam takin ti zo ram chu mai ni lo ram kon ta han ram kon kan unal te khilam kan unal te thengin an or dara yang chuan an ti huwa a that thu hi pin an sei cham chi ma siam tu pa he na hian ma ko hian lo ma yang chuan mitin mai na kan ban phak tu thil tram kai tak mai chhum ko ti na kan ban phak tu thil tram kai em mai a lo kan om thailo ni tianga an siam chu ka hi ro pui kan tia ni akal le ziang tu ra ko tu sakna kan ha na tin thil dang te ko asiam thaya
siam thei lo hi an nei lo ni ti kan sei duwa etiam lampang chi hrim kai hnoi hi chu mizoina kan lamo turam chi chu siam thei do ani ti ha kan sei du boka liar thei thlengin an siam theia liar thei motor thalo motor chi te thleng an siam theia two wheeler tanga four wheeler thleng ting chuan ang khoi e kan nia chuan kan lo she po ngatina contact number ko sei ta kan khan karon tar langama dule momo thil sang sanga dule momo na kan lo nei theia chuan kan lo liek zung nan athil siam ta kan lo order zung thena kurin kan lo da chuak don ani number ka yang contact nga kan lo ke chun zom ol samman contact kan lo da chuak nga ting chuan lo order su teu nghe thiếu xiêm hi anh ấy có cái nên chiếu lâu này thì kan sei duwa thiếu pistol xiêm te le thiếu chủ tang ten mang du te thiếu chỉ sang mang du ten thiếu xiêm hi tiếng nhiên anh thì muốn order su ka anh ấy có ten than tia anh ấy lâu to con order zel boka tiếng chuan kan lo du kan lo mamo ani chuan lo order ve ngei te u inin chhir lawang ti ha kan sei ani chu oil adjust na an siam dang lama ti khan oil lai khat tang khan ka sa ti chuan he ta tuna ma hian in ka tha chu he ta khol hang hian press ta la hi an du da na jini helai hi in adjust me ya press na lam atang hian chuan he thil hi tha mizo panan siam chu ka hi anin ti mu ni ti kan sei duwa kan lo order don nia